Hmangaihtu leh Hmangaih, Episode 10, Ziaktu, Romuanpui Zadeng. Khawtlangah leh Kohhranah i theihtawp i lo chhuah thin avang a nih ngei chu. Lalpa tan theihtawp lo chhuah zawk la, i nunah khan a lang tham ngeiah i thawh a, Lalpa thil tih te vang ni lova, Lalpa ah chuan i lawm fo va, i dawh thei zia mi zawng zawng hriat tir a lo ni a. Engah mah mang ang mai lova, i fate sualna ah pawh mang ang buai mai lova, engkim a tawngtai leh dil a, lawmthu hril chung zela i duhna te chu Pathian hnenah hriat tira a awm chuan i nunah hmuh theiin a inpuang zawk ang a, chu Pathian hmel lo lang chu hai rual a awm dawn si lo. Chu chu lawm pawimawh ber, kan chhungte, kan thenawm khawveng te, kan fate hmuhah kan nuna inpuang chhuak turin Lalpa chu kan tan a ngai reng asin. Setana hneh theih nun kan nei a ni ringawt lova, hneh theih loh nun Krista Kraws-a hnehna nun neitute kan ni a. Chuvang chuan kan nun hi Lalpa faka atana kan hman tlat chuan kan sawi ai hian kan fak thin Lalpa chuan kan nun kal tluangin hna a thawk mai dawn alawm. Lalpa thawh tur thawh khalh tum hian kan buai a, kan tih tur amah fak theihnghilhin kan duhzawng tihtir kan tum mai thin. Han sawi hi chuan a ni ngawt thin mai. Mahse e, a har em asin. Zah te hi a zahthlak zo zai lutuk alawm. E zeta zawk chu a mittui rawn tla ta zawih zawih mai a. Hei hi ni, hei hi lawm pawi ber mai chu. Kan ram hian zalenna te pawh kan lo sual tawh. Zalenna. Zalenna a zawngah chuan Setana lak atanga zalenna hi kan mamawh ber a ni. Khawvelah hian mahni tawkah chuan ruihhlo te hi a hluar ber pawl a ni awm asin. A chhan chu Lalpa hmel lo lana tur ram te kan ni avang hian Setana beih chak ber ram hi kan ni si a. Mahse, sual salah kan tang zo va, Lalpa tana nung tur, Lalpa ropuina lan chhuahna tur ber kha sual buaipuiin kan rum zo ta nih hi tiin a tap ta fap fap a. Pu Zava chuan, A ni ngawt mai, kan tih tur ti lo hian kan kalsan tur leh kan intih theih khum zawk tur hi kan in uai beh tir hlawm chu nih hi, tiin a lo thaw ve hap hap a. Ezeta chuan mittui tla hru zung zung chung chuan, Pu Zau, nang, nang tal hi thawk ta che, tho teh khai. Zoram hian a saltana ta chhuah a ngai em a ni. Saltang chhuah dar hi khaiin Vawte tho hram teh khai. Nu leh pa an fate an hmangaih em em teh avanga salbe a awm. Zoram tana thil tha, thu tha, malsawmna tinreng paitute engmah tichhuak ngam ve lova rethei taka awp beh tuartute hi chhanchhuah an ngai ni, a ti a. Kei zawng ni love, ka tling lovang, chutiang ang tur chuan tiin Pu Zava chu a lo pha ve ngial a. Tunge Lalpa tan ding ang le? He harsatna, salbehna tuartu, hnehna thu au chhuahpui ngam ngei, hneh lo chunga hnehtu hi kan mamawh a ni. En ta che, kan ram ringtu nun hi. Ruihhlo ngaite tan hian den right bur khat pawh hi tluk lo ringtu nun neih hi kan tam em em a tin a ni, Ezeta chuan a ti leh a. Pu Zauva chuan, Engtin maw? a lo ti a. Ezeta chuan, Den right chuan ngaihdan hrang hrang a nei lo va, a chakna leh a thil tih theihna te chu hman tura leitu tan a thawh tir a. Thil char nan an hman te, an hnim ruih a, puanchhia an dah te, hnawmbawm an dah te pawhin a ngawi mai mai a, chu chu thil tha ah te an hmang a, thil tha lo atan pawh Setanan a hmang a, Setana zun zam pai theiin a awm thin. Mahse, ringtu nunah hian ringtu in ti si. Mahse, den right bur khat ai pawha thlan awm loh hi kan lo tam em a, kan nun hi Lal Isua ta ni ve si hian Isua chena tlak loh hian a hmaah ngaihdan kan lo nei si thin. Ka sawi awmzia chu kan nunah hian Lal Isua chu lang thei khawpin dah hmasa ila chuan kan beidawnpui ngawih ngawih te hian kan nuna Isua chu engah nge an it loh tehlul ang le? Vawi tam tak kan sawi a, kan nunah chuan khawvel hi a lal zawk si a. Kan sawi ai hian kan nun hi a au ring tawh zawk a ni. Nun tlang au Setana leh a thil tih theihna aia Isua nunpuitu leh buaipuitu, sualin a beih pawh a, Isua a a lawmna entu kan ngai a ni. Tunge thawk sei tih? Nangmah hi ni lawm ni Isua neitu chu? Upa i ni a. Chu khurah chuan a sal bet ve tho che a, Tho la, ding ta che, i mite an boral zawh hma ngei hian, a ti ta ngawng ngawng mai a. Pu Vanzauva chuan, Ni e, a dik lutuk tlat. AZ, hetiang ang tak hian ka lo ngaihtuah ngai lo. A ni sin, Setana hian Pathian thil siam sa ti chhiahin chu thil chhiatna hmang chuan min bei thin a lo ni si a, tunah chuan ka hre ve ta. AZ, a dik asin. Lalpan thu tam tak min pek te hi ka lo puang chhuak ngam ngai lo va, kan ramah hian a hun tawh, a hun tawh tih ka hria. Mahse, ka ngam ngai lo va, chu chuan keimah hi min ur a, ka chau zo thin a ni. Ka taksa, ka rilru, ka thlarau hi a na a, chhantu hi ka ngai em em thin. Mahse, Lalpan nangmah hmangin min ko ta. Keimah hian ka taksa, ka rilru, ka thlarau chu ka chhan a lo ngai reng tawh zawk si a, a ti ta a. Ezeta chuan, Ka sawi thei thin si lo. Mahse ka thinlung hian a hria hei hi. Kan ram chhunga saltang te au thawm hian Pathian beng a thleng a, a rilru hi a na em a ni. A mite rum thawmah a na a ni. Tanpui turin nang i thawk dawn ta si a, Lalpa chu a van lawm dawn em tiin a tap ta zawih zawih mai a. Ramdina chuan kawng ka inhawng kar a, tawng ri leh tap deuh faih faih thawm chu ngaihthlak loh chu duh hle mahsela a hmaah a inhawng tlat si a, a ngaithla lo thei bik lo. Enge chhan pawh mai chi nge pawh mai loh chi te a hre bawk si lo. Enga ti ngei sawi hre em em thin? A hma daih khan min lo hrilh tawh tur alawm. Aw, a va han pawi tak em! Chutiangin i pa ka ni ang tih reng ka lo ring pha ngai lo. A va han pawi tak em, mahse i nu chu hlim zel ang chu maw? Aw, a hlim zel chu ka beisei. Amah khan min haw em alawm le? Thawk leh khatah kha ti teh thut a, min haw ta mai kha chu mak hi ka ti tawp thei lo. Tuna chhungkaw nun heti tak maia a lo sawp rawp takna chhan hi khang ka sual ka lo paizam tak mai mai te vang kha a nih ka ring thin. Dan a tling lo, danah ka indah tling ru zel a. Kohhran neitu Pathian chuan a phal lo tawp a lo ni. Min huat hma kha chuan i nu nen khan kan hlim thin asin. A nih loh leh, ka pa, i chhungte chuan ka nu chu an duh zat lo a ni lo maw? Engmah chutiang angin a sawi lem lo na a, tawngkam te an lo nei zeuh a ni lo maw? Engmah chutiang anga awm pawh ka hre lo. Min huat em em thu kha midangin min hrilh a, chu zawng chu ka hriat a ni. A hrilhtu che kha a nih loh leh i la hre thei em? Hre teh meuh mai. Tunge? I hre ve lo vang. Hre dawn lo mai la, min hrilh ve reng reng la. Eng atan nge maw a tangkai chuang ang le? A tangkai tak zet alawm, enge zep vak a ngaih kher na? Zep tih zawngah te chuan zep aw zawng lo ve, nu leh pa te thu hlui tawh lutuk te chu a ho em alawm mawle. Aa, hriat a chak awm ve mai mai lawm. Lunghlui te pawh i ti leng zo dawn alawm le, amah chu ka nau anga ka ngaih ve thin. Phaia kan awm lai chuan ka khing phel hi ni ringawt a, inzui chawt thin hi kan ni a, ani pawhin u enin min en thin a. Midangte chuan an mil vak lo thin a, i nu pawh hian a mil lo ru deuh thin. Mahse, kei chuan ka lakah a sual lo bawk a, tha tak hian ka kawm a, kan inngaina phian thin a. A ni maw? Chu chu tunge? I hre lo vang. Amah phei chu phaia kan awm hnu hian a thangna chin pawh ka hre tawh bik lo. Khua lo hran a, ngaihtuah zawng a lo in ang tawh bawk si lo nen, a chanchin pawh ka hre zui ta lo va ni. I hriat zui leh zui loh ka zawt lo che, tunge tih chauh chu ni ka hriat duh chu. Ka hriat a tul hle nih ka ring, i pehhel nasat danah hian. Amah chu palian lutuk lo mawle, fel thek thawk tak, pate lem chuang lo. A, sawi lo mai rawh, sawi hreh chhan i nei nih chu. I unaute zinga mi ni maw? Unau chu ni lo ve a, enge maw hriat i chak em em chu aw, han sawi te pawh zahthlak ve lo mawle. Sawi suh. Thanzuala mawle, Bawia, engah nge chu chui hriat duh em em a? Tangkaina pawh nei chuang em ni? Nei e, a lo ni maw? A tap a. Ka fapa chu chui hria em ni? I fapa ka ni hauh lo asin. Chuti chu, i nu pasala fa chu i ni tho tih nem ni? Ni lo, ni lo. A pasal hual phai lama a tawn a neih leh tak loh fa ngei chu ka nia lawm. A chhan pawh a hriat loh chuan Ramdina chu a puak darh thei dawnin a inhre hial a, hmanhmawh deuh maiin a kalsawn a, in lam panin a inkhalh hawng leh ta nghal a. A tukah chuan Ezeta pawh a dan pangngai ang bawkin a rawn kal hma leh khawp mai a, a thian ve ber Thangte a thawk tawh si lo va, a khua pawh a har ru hle a. A ni awm lo atang chuan Ramdina pawh a la rawn kal hauh si lo. Engvang nge ni ta ang le? Thangtei aiawhtu tur an lak thar chu a rawn kal ve ta hlauh mai a, tlemin a ziaawm ve ta deuh. An zinga thawk thar ve zual a, Lalthazuala chu a fel hmel viau mai a, Ezeta pawh chuan a ngainat zawng tak a nih ngei pawh a ring nghal mai a. Zuala chuan, Ezet, nang i hna hi nuam i ti ve reng reng em? Kei chu hei ka la thawk tan dawn chauh a nia, i kaihhruaina ka mamawh nasa hle dawn a nia. A ti sauh sauh va, Ezeta chuan, E, kei tak hi sin kaihhruai ngai dawn chu ni, kan inhrilh tawn zel ang chu, a lo ti ve bawk a. Zuala chuan Ezeta chu a en duh ang reng hle mai a, ani pawh a awm a nawm loh hmel lek lek hial. Chutih lai tak chuan Ramdina chu a rawn thleng ve ta hlawl a, Ezeta chuan, Eo, mi thar te pawh kan nei reng si a, i va reh thei ta sawt deuh ve. Kal ti nuam tu ber awm tak loh vang nge? a lo ti ham ham a, Ramdina hmel erawh a en tha duh lem lo va. Ramdina chuan, Thil dangah ka buai lutuk a, helam te chu nang i awm tho va, ngaih ka lo ti tha mai mawle, a lo ti thuai a. Zuala chuan, Good morning sir, i lo thleng ta maw? I ti dik chiah alawm, Ezete hi a fel khawp mai, a lo ti ve zung zung a. Ramdina chuan, Zual, khawngaihin sar tih kha chu nang pawhin hmang bik lo la ka duh khawp mai. Kei chuan thian ho anga khawsak theih zel mai hi ka duh ni, a lo ti a. Ezeta chuan, Ni e, keini pawhin a tir lamah chuan kan lo ti ve a, a duh rei lo tlat, a lo ti ve thuai bawk a. Ramdina chuan, Ezet, nimina ka lenna ka thu hriat chu a mak khawp asin, a lo ti a. Ezeta chuan, Khawiah maw? A lo ti thuai a. Ramdina chuan, Thangtei te inah mawle, mahnia kan thil sawi kha ani chuan a lo bawh zui tha kher asin. An chhungkuain an piang thar a, lawmpui pawn chak awm khawpin ka hria, a ti a. Ezeta chuan, Lawmpui reng ta che, a hna thar chu a thawk tluang zel maw? a lo ti ve leh a. Aw, tluang a niang chu, engmah pawh sawi si lo va, kei lah insawi bik bawk hek suh. Farm lamah thawh tur ka nei tlat a, ka kalsan leh mai ang che u. Hei ka duh aiin ka tlai hret. Ramdin an tih lai chuan Ezeta chuan, Tunlai chu eng kan ti ta nge? Hna dang tau a ṭet em ni? a lo ti a. Ramdina chuan, Teh reng mai, a ṭet mai pawh ni lo, a buakin a baw zawk a ni. Engtik ni emaw chuan nupui te pawh kan la nei ve dung a, chawmna tur hi a tih lai bawk chuan Zuala chuan, Eo! Chawm an va hau tak awm ve mawle, tiin a lo fiam thu ve bawk a. Ezeta chuan, An nu inhlawhna tura siam tel loh te chuan, a lo ti a. Ramdina chuan, A teuh lo, a inhlawh dawn lo. A nuam tih dan danin a nung tawp dawn alawm. Kumin chu nupui neih kumah ka lo puang ve tawh laklawh si a, tih pah chuan Ezeta chu a mit sirin a va melh zauh va. Ezeta mitmeng chu a lo buai nawk mai a, enge a ngaihtuah tih pawh hriat loh chuan a ngawi ta ran a. Ramdina chuan Ezeta chu hmu lo der ve ran chung chuan, Ka kal i aw, tiin a chhuahsan ta a. A chhuah hnu chuan Zuala chuan, Kha, nupui hual deuh a nei tawh em ni? A va phur hmel ang reng ve a, tiin a lo zawt nghal thuai a. Ezeta chuan, Zawh nun leh pawh chak awm lo khawp chuan, Hre bik lo, a lo ti deuh hmak a. Zuala chuan mak ti deuh tak chuan a en ha a, Ezeta chu a inthiam lo leh deuh aniang chu. Tak taka Thangtei, tuna i rawn thlak tak chiah nen khan sawipui ka tum deuh lawm mawle, a ti ve leh ta a. Zuala chuan, Uai, chu an inrem thei meuh nange, engatinge ban daih a? Mahse kha amah kha a phur hmel viau si a, A ti leh a. Ezeta chuan a thil tih lai ti malh malh chung chuan, Ka hrethiam bik chiah lo, hunin a la hril leh mai ang chu, a ti a. Thangtei chu rawn lut ve hlawl mai a, Ezeta chuan a lo ngai ve bawk aniang, a lo kai chawt a. Rin loh takei rawn lan ve teh hlauh va, min la rawn hre ve meuh maw? Kan khawhar zia hi hria maw? Saw, Zuala nih saw. Zual! Hei hi nih hi Thangtei chu a lo ti zung zung a. Thangtei chuan, A khawhar leh har lo chu kan hre mai lawm. Zual! Khawhar zawk chu an lo lang nawlh mai mawle, tiin a nui har har a. Ezeta chuan, A rawn leng zur zut mai em ni? A hmel a thikna awm tlat avang chuan a nui hmel pawh chu a hlim fahran lo hle a. Zuala chuan, Khawhar tak tak te chu an kal mai loh ten tiraw? Kal kalna awm pawh i nih hi. Tun lawk khan, Aw, ka ti palh, tiin a lo nui ve kak kak a. Thangtei chuan nui har har chung chuan, Eheu, nangni pahnih chet dan hi ka duh lo tawp mai. U Adina min lo dem vel a ni maw? Phakar viau su, a tih lai chuan a hnung lam atangin Ramdina chuan a darah kuahin a hma lamah a kut a rawn suih a. Thangtei chu duh hmel taka han nuih deuh var var pah chuan, Engah nge in lo phakar viau ni? Ka chhan teh mai nia aw, tiin a biangah chuan a hmaiin an nul zauh va. Thangtei chuan la nui sang chung chuan, Hei, nang pawh hi i che over mah mah, a lo ti ve leh a. Ezeta chuan en pawh lo en tha duh meuh lo va, Ni e, keini pawh kan la awm hi, midang awm ve lai lai a, tiin fiamthu chuan a lo khap ve a. Ramdina chuan nui ham ham chung zel chuan Ezeta chu a va melh zauh va, A ni maw? Ti rawh Thangte, tun atangin min ngei thei lo tan dawn tlat, i kal daih teh ang. A ni leh aw Zual, Ezet, tih pahin an inhruai chhuak ta a. An hna ve ve ah chuan an buai dun em avang chuan biak pawh an inbe hman meuh lo va. Thingpui inlai chuan Ezeta chu a thu ngawi rauh rauh va, ngaihtuah ding hmel taka A melh ngai chu melh kang vek tum ni mai awm a, mit pawh khap lo lek a a melh vang vang lai chuan a thingpui chu a keng lei lutuk a, a lo baw zawih zawih a. Zuala chuan a no a va dawm sak pah chuan, Khaih khaih khai, a va mak awm dauh dauh ve, tiin a melh lam chu an melh pui zauh va. Tah sawn power awm ta mai em ni? Lak then tur a lo awm a ni lo maw? Kan en ve teh ang, A lo ti bawrh bawrh a, Ezeta chuan, Aw, ka mumang ka lo ngaihtuah zui lo mawle, a lo ti nghal thuai a. Zuala chuan, Uai, hna kha i thawk ngat ngat a ni si a, hna thawk chung khan mumang i lo nei vel a maw? tiin a lo nuih ham ham a. Ezeta chuan, Nizan lama mi mawle, a lo ti mai a. Zuala chuan, Nizan lama mi nichin deuha a taka rawn thleng kha maw? Fiamthu chuan a lo ti leh a, Ezeta chuan, Umm, ni lo, tiin a nui thei hauh lo mai a. Zuala chuan, Ezet, ka tihpalh, duh ai hian ka lo tawng hnem mah mah thin alawm le, min hrethiam dawn nia, a ti ve leh ta zung zung a. Ezeta chuan inthiam lo letling tak chung chuan, Engmah ni lo ve, Keimah hi lawm, fiamthu te hi ka lo zawm thiam lo leh mai thin alawm mawle, i hriat thiamna hi ka mamawh fo zawk dawn a nia, a rawn ti ve leh a. Zuala chuan ngaihchat hmel vak lo chuan Ezeta chu a en reng a. Pachala chuan, Engah nge chutiang ang khawpa hnai tawh chu i luhchilh ve nghal mai loh? I ho a nih chu. Va thawng thut la i tawng mai tur. A lo ti hlawih hlawih a, Pi Chawi chuan, Engtia tih zel ngei tum, khawi lam mi nge nih amah chu engtin ngei hriat theih a? Khawiah nge lo awm reng reng? A rawn ti ve thuai bawk a. Ramdina chuan phur hmel zet hian, Lo lungngai lo phawt mai rawh u, a ti a. Pi Chawi chuan, Engtin nge Thangte kha, kha kha in inkawp viau lo vem ni? A lo ti a. Pachala chuan, A, thil tha pawh nih zawk dawn kha, kha I thianpa i rawn hruai khan in han awm dun meuh kha chu en har a ti deuh riau maiin ka hria. Mahni pawh khan ka mit mei ru ran a, Thangtei pawh khan a en dan kha nang ai chuan a melh thuk deuh zawk tlatin ka hria, a ti a. Pi Chawi chuan, Niin ka hre reng a, min hnial chiam ringawt a, i lo ring ve tho ni maw? a ti a. Ramdina chuan, Khalam kha chu tul an tih leh an la ngaihtuah chhunzawm ve ang chu. A zawmna ka hre tawh a, chhui a har tawh lo. Chu bakah amah ngei rawn inpuang mai dawn alawm, lo buai vak duh suh u. Nuam in la ti viau dawn a nia, a ti ham ham a. Ezeta chu a rawn kal lo ta tlat mai. Engti zia nge ni ang? Ni thum lai a rawn kal tawh loh hnu pawh chuan engmah a chhan leh vang a rawn sawi chuang si lo. Zuala pawh chu a ngaihṭha lo rum rum a, Ramdina chu chawhnu tlai lampangah chuan a rawn lang ve ta hlauh va. Zuala chuan, U Din, hei Ezita hi Ni thum lai rawn kal tawh lo va, engati nge maw ni dawn le? A lo ti thuai a, Ramdina chuan, E zet a maw? Engmah sawi lo a maw? tiin mak a tih hmel hle a. Zuala chuan, A dam lo a nih pawhin phone ah tal rawn sawi awm tak a nia sin mawle, a ti a. Ramdina chuan, Ani pawh hi hna dang a lo hmu reng te hi ni lo maw? a ti vung vung a. Zuala chuan, Chu pawh ni se rawn sawi awm tak a nia, a lo ti ve bawk a. Ramdina chuan, Chuti chu ka va ngaih ve nange, amah chauhin a awm leh nghal a, a lo chau ru viau te hi nia nge, a ti zung zung a. Zuala chuan, Keimah ka va kal zawk dawn em ni? Amahna sawi dan khan, Upa zo van zauva te in kha ni lawm ni a luah kha? Aw, a in luah kha, a ti a. Ramdina chuan, Ni lo ve, keimah ka va kal zawk ange, tiin a chhuak nghal a. Ezete in chu a lo inkalh chhiap a, Pu Zo Vanzaua te inah chuan a han lut leh ta a. Pu Zaua nupui chauh chu inah a lo awm a, In inhnuai luahtu zet chhantu khuh a awm lo vem ni? Khawi lamah nge awmna min hrilh thei em? a ti a. Ka vawn hre lo ve, a awm lo em ni? Khawnge maw kal dawn le? Nitin hian hnathawkin a chhuak ve thin sia, tukin pawh khan a hnaah a kal leh dawn ni hmiang ka lo ti mai a, a lo ti he haw a. Ramdina chuan, Tukinah chuan i hmu ngei sia maw? a ti a. Nu chuan, Aw, tukin a ni lawm mawni ka hmuh kha le, a lo ti leh a. Ramdina chuan, Ka pi, thu dang daih han sawi ta ila, i buai viau em? Titi pui lawk che ka duh deuh va. E zeta hnathawhna mi Ramdinmawia ka nia, a ti ta a. Nu chuan, E, a ni tak maw? Nangmah hi ni maw Doctor Ramdinpuia an lo tih fo hi? I chanchin chu ka hre lutuk alawm. Khawi khawi eng emaw tang teh. Kha hman kumah pawh kan branch MHEP in farm ah training kan rawn neih ve tawh kha. Ka van aa thin tak em. Englo ania, ka tarmit ka vuah loh phei hi chuan mi hi ka hre thei lo tak tak a ni, a ti a. Ramdina chuan, Ni dawn tak e, tah khan secretary kha i ni tiraw? Pi Saitluangi kha i ni lawm ni? a ti a. Nu chuan, Aw ni em ale, a lo ti a. Ramdina chuan, A zia lo thin ngawt mai, Khang te pawh kha han inzawh zui leh kha a awm ta reng reng lo va, ka zir lo thin ngawt mai, inhlawkpui em? a ti a. Pi Saithangi chuan, Teh reng mai, thlai te pawh kan nei tha tawh hlawm asin, kei hian ka bawh zui lo ber a, kan veng chhungah chuan huan leh ran hi kan tuipui ta hlawm khawp mai. Tunah pawh thiante ho chu hna an thawk suau suau tawh mawle. Thenkhat khawsak harsa ve deuh thin te pawh khan tunah chuan mahni kut kawih ngei ringin an inchawm thei ve tawh hlawm asin, a ti a. Ramdina chuan, A lawmawm nasat chu hman remchan hun chu la rawn enkualpui che la a that dawn chu tiraw, a ti a. Pi Saitluangi pawh chuan, E, ni e, ka chak zawng tak a nia lawm, A ti a. Ramdina chuan, Thu dang daih, in pa hi office ah a kal a ni maw? Tunlai a dam thin em? A ti a. Pi Saitluangi chuan, Nia, min zawh takah chuan tunlai ni hnih thum vel lek chhung hian kan pa nun hi a danglam lutuk a, mak hi ka ti khawp asin. Kan chhungkua te hian hmuh theihin zu lang a maw le? Ni dangah chuan inchhungah hian a hlim hmel pawh hi kan hmu tawh mang lo a nia. Tunlai chu a hlim em em mai a, ni danga kan hriat ngai reng reng loh thu tha tak tak hi a sawi chhuak a, kan fate pawh hian mak an ti vek nia mawle, an ngaih a tha lo nge ni, an leh hlauh riau maiin ka hria, a ti a, Ramdina chuan, Eng thu tha nge sawi thin? a ti thuai a. Pi Saitluangi chuan, Pathian thu, Pathian thu Zoram mamawh tak tak hi sawi a, ni danga kan fate sualna vei em em thin te kha Pathian hnenah ka tawngtai sak tawh ti mai a, a awmna apiangah hian Pathian thu sawi a, a sawi mai ni tawh lova, amah hian a takin a nung a ni. Hai theih pawh ni lo, kei ngei pawh hian ka awt asin. Mahse chutih rual chuan eng hi nge a rilruah hian kaptu lian tak hi a awm anih ka ring. A hmelhlim a hmelhlim tak karah hian nguai riau hi a awm tel leh tlat a ni, a ti ta a. Ramdina chuan, In pa hian nang lo hi tun hmain nupui dang a la nei bik lo ni tiraw? a ti a. Pi Saitluangi chuan, Nei nang aw, nula leh tlangval ve ngat maw kan nih hi? tiin a lo nui harh harh a. Ramdina chuan, A nawm dawn chu, chuti chu inchhungkua pawhin hlim dawn chu le. Thil dang leh daih, Ezete hi a rawn leng lut ve ngai em? a ti ta daih a. Pi Saitluangi chuan, Awii, hemi hi a mak ngawt mai, in luah man a rawn dah bak hi chu a rawn kal ngai lo reng reng, bia ila a rul tawk lek hian min chhang a, biak rei theih pawh hi ni lo, a ti mai a. Ramdina chuan, Khawi lam khaw chhuak nge maw a nih reng reng le? I hre miah lo maw? a ti a. Hre lo, nangmah zawk hian i hre zawk lawm ni? Engmah pawh hi ka zawt lo. A rawn kal tir atang khan a fel hmel riauin ka hria a, ka lo duh tawk ve em em ringawt a, a ti ve leh mai a. Ramdina chuan, Ka pi, thil eng emaw min lo tihsak thei la chuan ka lawm khawp ang, a ti ta a. Pi Saitluangi chuan, Eng nge ni ta a? a lo ti a. Ramdina chuan, E zeta hnawm bawm hi thla kipin min lo check sak thei la ka duh khawp mai, a ti ta a. Pi Saitluangi chuan mak ti deuh tak chung chuan hnawm bawm ber kher te chu a, Eng nge maw, engtin? a lo ti thuai a. Ramdina chuan, Englo a nia, thi a nei thin em? Ka sawi awmzia zawk tak chu thidawmna infun i hmuh leh hmuh loh hriat ka duh thin dawn a, a ti ta a. Pi Saitluangi chuan, A va mak awm ve a, chuti chu hmeichhia a awmpui thin a ni maw? A inah kher an paih duh dawn em ni? Hnawm bawm lah a hung chhuak ngai si lo, a lo ti leh he haw a. Ramdina chuan, A enga pawh chu lo ni sela, midang pawh i lo tir chhawng thei. Sawi chhuak hauh lo tur chauh lo tir la. Tin, lo leng lut ve zauh zauh la, a inring lo lai tak biak phut tum la ka duh a ni, a ti leh ta zel a. Pi Saitluangi chuan, A va mak awm ta deuh deuh ve, enge thil dik lo te awm em ni? Min hrilh ve teh, kan tan pawh hriat a tul ve ngei tho ang chu, a lo ti a. Ramdina chuan, A nih loh vek pawhin a inbual zo hlim, amah chauh a awm lai hmuh lo tum ang che. Chutih hunah chuan nangmah ngei hian eng emaw chu i la hmuh ka beisei, a ti ta a. Pi Saitluangi chuan, Nia, ka lo, ka lo tum tho dawn nia, a ti ta a. A ngaih erawh a that hmel chiah lo hle a. Ramdina erawh chu ngaih tha takin a chhuak ta a. Thangtei te in lamah a tlan leh thuai a. Thangtei pawhin in a lo thleng ve chiah hi a lo ni a. Thangte, e zeta chanchin i hre miah lo maw? a ti nghal tawng a. Thangtei chuan, Hre miah lo, eng nge ni ta? Ngaihchat lo hmel zet chuan a lo ti thuai a. Ramdina chuan, Kha maw, ka hlauh ang ngei ngei, hrilh i van huphurh awm dawn ve ti tak hmel deuh hian a lo ti a. Thangtei chuan, Engvang chuan maw? Nanga zet chhantu ve lah hi a, a induh ve khang lan teh reng nen, ani chanchinah chuan ka buai tawh zawng lo ve. Midang hmeh bel ka tum e, a ti ve khang lang a. Kan lo khawngaih ve thei te chu lawm pherh er tur hi sin maw a nih le? A lo ti hlak hlak a. Ramdina chuan nui duh hauh lo chuan, A that chu, chuti chu a that hlauh chu. Englo a nia, ni thum kal ta khan nupui a ru ni awm a, a ti ta a. Thangtei chuan a thil ken lai chu a thlauh hnawk a, thutthlengah chuan a thu nghal chawrh a. Tu, tunge ruk a? Maw, tunge ruk reng reng? tiin a zawt nghal ta sek sek a. Ramdina chuan, Aw, engah mah i ngaih loh thu kha i sawi zo chiah khan ka hre sia, i va ngai run thlak leh ta awm si ve a, tiin a lo nuih ruh ruh a. Thangtei chuan, I chhe lutuk, i hmel kha engah nge min rawn tih derh khang lan a? Ru ni se ka hriat lo i ring em ni? tiin thinrim awm tak chuan a nui leh har har a. Ramdina chuan, Dawt ka sawi leh sawi loh chu zan inai duh leh an inah kal la, i va hre mai dawn alawm. A chanchin hriat takin ka rawn tia, ka rawn kal zuai nih hi. Engmah i la hre lo bawk a, Ka kal leh mai nge? tiin a chhuak leh ta nghal daih a. Thangtei chuan, Ka kal bawk lovang, tiin a en zui tawk tawk a. Ramdina chuan nui huah huah chung chuan, I thu thu, hei ni thum lai rawn kal tawh lova, a chanchin chu i lo va zawt vek dawn nia, tiin a inkhalh liam ta nghal a. Zanah chuan Thangtei chuan Ezita in lama kal chu duh lo hle mah se, Thudik hre tura kal ngei chu tha in a hre bawk si. Lal hmaah a lo thlen hma ngei chuan kal a duh ta a. A va thlen chuan Ezeta chu a lo nguai ang reng hle a. Engati nge maw i hnai kal loh reng reng a? Ban vei tum nge? I kal lo tak tak em ni? A ti nghal tawng a. Ezeta chuan, Nia, i hnena lo kal chu ka duh lutuk a. Mahse, ka peih lo leh thin a. Hna dang kha. Kan ti ve chhin mawle, a ti a. Engvangin e le i rawn thawh leh theih nan? Hna dang i zawm vang chuan maw? Aw ni e, keimah avanga bang i ni tih hi ka hre reng alawm. Nang i chhuak anga tichuan kei ka thawk leng a maw? Chutiang ang chuan ka tih dui ring reng reng em ni? A nih loh leh ni thum chhung ka kal loh thu chu tunge hrilh che? Tunge ni vak ang, U Adina? Khawiah? Kan inah chu i hre mai lawm ni? I awm lova a rawn kal ngai tawh hek lo. Engati nge i van ngaihtuah lo ve? I hnenah ni se a rawn kal reng a ni si a. Kal mah se a hnenah ka thawk tur tihna ni chuang em ni? Nang pawhin i duh chuan i hnai bansan mai a, kei pawhin ka bansan duh nih chuan engei sawi tur awm chuang? A awm chuang hauh lo, mahse engati nge engmah sawi lovin i ban daih kher? Puitling lo lutuk ang mai a, a la zia awm nasat chu a ang chauh a la nih chuan. I hnah ah hian i lungawi thlawt lo nih te chuan sawi la, i ti hrilh hai lutuk alawm. Chuti maw? A that chu. Tak tak a, Thangte, lut leh hram rawh. Ka ngen tak meuh che ni. Adina khawngaihthlak zia hi i hre lo a nih kha. U e zet khawngaihin, khatiang ang zawng kha chuan min chhaih tawh lo hram la ka duh. I lung a awi dawn lo. Min duh loh chuan min duh lo tha ve mai mai rawh. Midang min hmeh bel a, i lawm leh chuang si lo. A ti ta hmiah a. Zuala chuan, E zet, Hna tha zawk chu ka duhsak lutuk che lawm. Nang phei chu master degree nei i ni a, chutah pawh a ti tha pawl leh nghal. I tan chuan kawng chu awm ngei ang tih pawh ka hria. Mahse, chumi piah lamah chuan thil dang a awm a ni. Khawngaihin min hrilh ta che, a lo ti a. Ezeta chuan, Zual, engmah awm lo. Ni e hei, lecturer-a awm ve ka beisei a, A hma de ka lo dil tawh nia, hmuh pawh ka hmuh theih hmel a, ka bahna pawh tunah chuan rawn theh luh ka duh a, min lo ken sak mai dawn a nia, a ti ta a. Zuala chuan, A pawi lo ve ti mai ang, mahse, thil pakhat chiah ka zawt ang che chu, a ti leh a. Min zawt la, Thangte hi i hmangaih tiraw? Ezeta chu a nui kak kak a. Ka hun tawn khirh tak tak karah ka thian kawm ngaih hmasak a nia. Ka hmangaih khawp mai. Mahse, Zuala, i zawhna ki ah kha chuan engmah a awm lo, a lo ti mai a. Zuala chuan, Ka va awih lo ve aw, awm chu a awm ngei alawm. An pahnih an rawn kal ni khan mit ka lo nei ve ngei sia. Enge maw i han zep tlat kher le? Thangtei pawh kha nangmah tho tho a nih kha a. A, ka sawi zui tawh lovang, a lo ti a. Ezeta chuan, Tak tak a, a dik alawm. Thangtei hian min hre chiang thei lo tlat alawm mawle, a ti a. Chuti chu enge ka lo sawi ang? Enga tan? Thangtei leh i tan. Engmah sawi tur a awm lo. A awm khawp ang, an inkawp rem hi i duhpui tak tak lo. I duh lo tak tak tih ka hria alawm. Ka hrethiam lo, i ngaihbel a nih chu. Nih te pawh ni mahna, Thangtei leh Adina hi an inhmei ti hrim hrim em? Ka hre lo le. An nalh dun riau alawm. Ngawi teh, i hre tawi si a, engmah i sawi duh bawk si lo. I thian chu hlau rawh. A that poh leh i hmelma ril ber a ni thei tih hi i chang thlan a, i ṭi dek mai a, a buaithlak tlat. Ka hawng dawn, i rawn kal tawh dawn lo a maw? Khawi, i banna chu ka lo keng ve reng reng ange. Ezeta chuan a banna lehkha chu pein a hawng ve ta a. Pi Saitluangi chuan a tih tur chu a ngaihtuah thin a, mak a ti hle a. Engati nge tlangval inah a thil zawn tur chu mak tih naiin a khat a, a hrethiam thei lo. Ni khat chu a han tan ve ta pang mai a, mahse engmah chutiang awm ang reng reng a hmu hrih lo. Zanah chuan zuk thawn thut tumin a kal thla ta a, mahse, engmah han thawn ngaihna awm ang hi a hre thei mai si lo. Inchhung lamah kawngka kalh tlat mai si, kawngka ki ka ngai dawn a ni. Mahse, tap ri a ni. An ngawi deuh vang vang a, Zawite fiah tak si hian Ezeta chu a lo tawngtai a. Lalpa, engtin nge ni ang? Keimah ngei hi saltang chu ka ni a, chhuah ka duh a, ka dinhmun hi tumah ka duh lo. Mi dawih zep ber chu ka va ni em? Engtin nge ka nun hi ka thlak thleng theih tak ang le? A tih lai chuan Pi Saitluangi chuan, Eheu, harsatna eng emaw tak zawng a nei nih ngei hi. Lalpa engtin nge ka tih ve tak ang? Tanpuitu a mamawh ngei nih hi tiin a chhuahsan leh ta phawt a. Zan a lo rei deuh hnu chuan a zuk kal leh ta nge nge a. Eng eng emaw an sawi a, an ti ti mawlh mawlh hnu chuan Pi Saitluangi chuan, AZ, i nunah hian harsatna eng emaw lian tham tak i tawk a ni tiraw? Nu i nei ngei ang tiraw? I nu chu la dam em? a ti ta a. AZ-a chuan, La dam e, ka nu chuan min hmangaih em em a, kei pawhin ka hmangaih lawm, a lo ti a. Chhunzawm zel tur.